mitinin in ngai tlom takin mani ain midang thazo ka ro thel ro se ti Philippi bung ni chang thuma kan hmuwa he thu sia khian chapona pai tha in ngai tlom na ne na midang te dom san hi kong dikle him omber ani ji a soi chiang hle midang te soi se le te reng ai chuan an din hun hriat thiam puya an thanalai thlir pui thiam pui mo zo chu chuan chapona le mani in da sa na laka min fi hlim tira midang hniam taka entry mi zia avam bo thi episode masalama kan hmu to angin Mu Chen chu bai dong te laka tlan chu tumin mekmal chunga azong luta jiu flame wangin adam chu kani chumi hnuah jiu chuan flame python chu a hne a Mu Chen chuan flame immortal lota si chu refine in level 5 heavenly fusion realm late stage sa alut theita ani chuti lai chuan lion tiger gang member te chuan senior rani dragon serpent spirit ring chulak sak an tuma nasatakin an hliam to ani a seva nei thak takin Mu Chen chu a hun taka aron thlenga aron chan chuak ta ani Mu Chen chuan ren hne na atha mt azota ren chuan atha ti arila ma se an mel ma te chu an chak ema wang le an tam ema wangin an hne theidon lo ti arila kan team me dang te kan zon mu masak angai ani ati ma se Mu Chen chuan tlan cheta du lo serpent spirit ring a hmu let ma chuan khoya ma kan kal lawang atia cheng unaw pahni te hne na ran hne na ring pede turin atia chuti lo chu an in chhir hle ang ti aril cheng unaw te hian Mu Chen chu chak lo le minep tak tura an ngaya an mani a challenge thailo an rin awangin an nui zatani cheng si chuan ral thom kengin malama pana Mu Chen chu a beita ani Mu Chen chun rang takin adagar mangin a beilet ngala cheng si mi hlom tak ani lawani ti hria in Mu Chen chuan a great pagoda art atang chuan golden dragon chu a chhuah tira vai khat attack mangin na takin a hliam ngalani anaw jok chu hla oma a oma hmu chuan cheng hu chuan puitumin malma pan ngala ma se a chet main Mu Chen chuan cheng si chu a re kanga serpent spiritual ring chu ran hne na pelet turin na tia ani lo chuan tha atum thui na bhawani du thlam tur omlovin cheng hu chuan ring chu a pelet ngala Mu Chen chuan ran chu tan bo masa turin a hrila ran chuan rang takin chu hmun chu a chhuah san ngal Mu Chen chuan cheng si chu a thian telama a pai pheya rang takin ran chu a zui ngala cheng hu le a hote chuan chutianga olsam taka tlan chhotir chu rem an tilaw an hnung zui tu ten chuan Mu Chen le ren te chuan zuya chuti rol chuan na satakin an attack zui bok ma se chu an beina chuan man lai guardian rune serpent spiritual ring hum him tu veng tu ngei chu an de thin rim hle ani guardian rune chu Mu Chen le ren bula aron lang ngala Mu Chen chu a beitran ta ani achak si a hriat chen ema wangin Mu Chen chuan fing takin cheng unaw telama chuan a hruaya guardian rune an be line an tlan chiat the nge e be se ma se hun rei vak lo hnuwa guardian rune chuan cheng unaw te chungai saklovin ren chu aron le ta Mu Chen chuan guardian rune chuan serpent spiritual ring ven him chu amison diktak ani awangin osam takin an chu aphal ngai lowang ti a thuaya heti lai hian cheng unaw te chuan Mu Chen le ren te zui chu bansan turin thutluk na an siam ta ani chuai chuan chulai hmun thuk zoka chuan ro hlu zongin an kal ta zoka Mu Chen le ran te an tlan che chun zom zelai chuan be sei lo thila thlenga lava pula tanga Mu Chen an to ken na hmu kha aron in siam dang lama guardian rune chuan a target a thlak ngala ren aya Mu Chen chu aron tran ta ani Mu Chen chu amang ang hlea jiu chuan Mu Chen hne na chuan to ken mak taka hian thil dang lam taka ngei ang ti arila Mu Chen chuan to ken chu alak chhuah chuan alum hle ti a pu chuak ta ani atopa chuan guardian rune chuan ama a target chan chu a chuak ta to ken jok chu a zui ani Mu Chen chuan ran chu lai hmun chhuah san tur chuan a hrila guardian rune chuan Mu Chen chu zui zela a tlan chit lai hian Mu Chen chuan to ken chunga a spiritual energy chu da luta se a thil ti thene in thup chu atinung theng em ti angai tua hun khoral lovin a spiritual energy chu to kena a channel lut ta ani guardian rune chuan
Mu Chen beitura malama pan lai tak chuan Mu Chen chuan ama token chu a han lek kanga amak ti ber chu token hian chakna mak tak a chua chu chuan guardian rune chu a chunga a hi blut ngala guardian rune chu token chunga a bota ani chu mu nu chuan Mu Chen chu alom hle tuna chuan token a hian a spiritual energy om to awangin guardian rune chu achunga arin om to don ani Mu Chen an a ko chua thupek apek apiangin a thupek chu a zom thin to ang reivak lo nuwa ran chu Mu Chen bula aron thlenga Mu Chen chun guardian rune chu a chia hloa a chantir ti a mu chun mak ati hle Mu Chen chuan token mak tak na tho ani ti a sei fia en fia nu chun ran chuan a ma in hei hi Red Dragon Supreme Lord ta ani ti a hrechuaka Lom chu chin fel ani nuwa chuan Mu Chen le ren de chuan Suzuan le an teammate dang de chu zom an tumta chulai mun thuk zoka an lu nu po chuan an thian te an la mu theilova chuai chuan baidong a hnung zui tu tile elder cute nen an in ma chon le ta zokani an ni ba ka po sang sang po an lo om ve teu bok Mu Chen la dam a mu chuan mak ati hle arin helna chu adik ti asoya tuntuma hian Mu Chen chu a kut ngein a that don ti a puang ta Mu Chen chuan muang changin a chang le ta anin ma chon hun ber tum khan baidong chuan thil thleng chu a theng hilin a langa ti anin biakna awanga boi tak ren chuan eng thil nge thleng ti a zota Mu Chen chuan thudik aron pho langa Red Dragon City atanga local hi anni na taka chuan Demon Dragon Palace member anni ti a soi chu ram hnuai lo beitu te kha ani chu hriat chuan ran chuan an mission chu a hlom zual hle to ti a hrechuaka Mu Chen thlop turin a in ring ngala ma se Mu Chen chuan chu ngaya ti lo ren hne na Suzuan le midang te zong turin a hrila chu ti lai chuan hmel ma te chu ama chawin a boi pui tur thu a hrila ren chuan Mu Chen chua san du lo veo ma se a to pa chuan a rem tia an teammate dang te zong turin a chhuak ta ani ren a chua nu chuan elder Q chuan Mu Chen chu a fei mangin a beita a Mu Chen chuan a nine nether technique mangin attack chu a blocka in dawna na sa tak ain tran ta ani lo entu te chuan Mu Chen le elder Q te pahni hi an chak hle ti an hrengal veka elder Q chuan Demon Dragon Sky Claw technique amanga Mu Chen chuan a dawlet nan Great Pagoda Art chu activate ve bo an in be na in suton na hian puak hlom tak asiama chu first chuan Mu Chen chu a hnung tol tirani Mu Chen chuan elder Q hian level 6 heavenly transformation stage early stage athleng to ti a hrechuaka a chakna zongjong a hman angai ti a hria elder Q chuan aron attack le a Mu Chen chuan guardian rune chu ram takin a ko chuak ngala guardian rune hian osam takin attack chu a bloka pan sak tak mangin a beilet ngala elder Q chu lungpuya in so dot khopin aleng nol mai elder Q hi ain hliam na hlea guardian rune chakna hlom tak an hmu chuan lo entu zongjong chuan makan ti hle entu te chuan Mu Chen hian khwe tangin nge hetiang guardian chak tak hi a hmu theia a thunun thei ti an ngei tua heti la hian Mu Chen chuan Red Dragon City chuan Red Dragon Jet Pillar an hmu thei nan sum tam tak a seng ti a ngei tua chu baidong chau hne na hetiang mission poimo tak hi an hlam ngai lawang ti na ani midang veng tu in thupo an om ngei ang ti a ring bok aren hlenna chu nem nget turin Mu Chen chuan baidong chu dairekin thina thlen thei khopina bei ngala Mu Chen strike chuan baidong a sudon lai tak chuan guard pa ngai ang maya lang pakhat aron langa Mu Chen chu aron block ta ani Mu Chen chuan chu pa beilet na pumpel turin rong takin a zawng let le a emi hi veng tu pa ngai ani lo ti a hrenghla in thup to lo turin a hrilta a guard in thup chuan ani na dik tak aron pho langa chu 2011 governor baizuan baidonga pa kha ania meeting event a hlo lo nan guard pa ngai angin ain thuam ani tuna chun ain thumna pa ngai chu aron langta a baizuan chun a mel aron pho langta Mu Chen chu tha tumin a bei ngala Mu Chen chun ama inven nan guardian rune chu a kaule ngala ma se baizuan hi level 6 middle stage heavenly transformation cultivator ani awangin
elder Q ain a chak zoka guardian rune po hian a thil ti theina na satak chu a dolet theilo ani in be chun zom zel chu a hlom don ti a hriat chuan Mu Chen chuan guardian rune chu atokena ada lut ngala tlan chu atum ta ma se bai zon hin tlan chu ti ratum lo Mu Chen chu azui ngala aklo technique mangin thina thlen thei atek dang anei le ta ani bai zon atek hlom tak hian Mu Chen aron wai hmalok chuan su zon le Mu Chen a team mate dang te chu anron thleng ve ngala ren chuan we Dragon City atanga local te chu Demon Dragon Palace member ani tak tak thumi zongjong a hriat tir to ani Mu Chen a team zinga hian su zon chau hian middle stage heavenly transformation level a thenga he wang hian ama chau hi bai zon direct a ma chon thei om thunani bai zon chu Mu Chen telaka a thin rim hle a chan chu arua mana chu a boi pha vek ani ma se atana nok sakjok ani ma ti bo atum tata wangin bai zon chuan voi khat be le atuma ma se a bailet ma chuan hoi tiger supreme lord tawar chu aron inactivate ngala he hian atopa chuan supreme treasure luna chu ain hongdon ta ti atilang ani mi zongjong chu tawar lampan chuan an tlan phei ngala chu ta chuan barrier chak takin aluna chu adang ti an mu chuak ngala Mu Chen te team le hoi Dragon City member de ti lo chu cultivator dang zongjong chuan barrier chu ti chhet tumin an be ngal veka he ti la hian Mu Chen te le hoi Dragon City member de chu an film khur hlea tu emazokin anron be thutang ti an hlau ve ve a chu ti lai chuan voi le khata hoi Dragon Supreme Lord tharau chu tawara tang chuan aron chuak ta Supreme Lord chu an mu chuan mi zongjong chu ati bang ang veka cultivator a tak tak then khat chu tharau chau ani to ti soin ben tum hiala ma si an bena chuan ngonga nei lo Supreme Lord tharau chuan chung mi a tak tak te chu beiletin ol sam takin a that ngala chuta bai zon chu ena muang changin Demon Dragon Palace chuan helai hmuna hian aron tir cheu ani mo ati bai zon chuan sei boi lawin ani ngei thuina changa hoi Dragon Supreme Lord chu Supreme Treasure rubawa Demon Dragon Palace phatsan tuwa apua hoi Dragon Supreme Lord ne na chuan rohlu chu an kuta hlan ngal turin a phut bok hoi Dragon Supreme Lord chu angoi renga pek atum don lawani ti hriain bai zon chuan pal mak tak mai chu ala chuaka Black Dragon Supreme Lord clone chu a kau chuak ta clone chuan pressure na satak aron ti chuak ngala chu lai hmuna om zongjong te chuan chiang takin an hra thei ani tuna chuan hoi Dragon Supreme Lord le Black Dragon Supreme Lord te chu in ma chanin an ding ta ama chuan an pani hian thian thatak an lo ni to thin ti alo langa ma se Black Dragon Supreme Lord chu huat nei na ei zo to engtiang point Northern Haven Spiritual Academy chu ti chet adu ani ama ti top tumin hoi Dragon Supreme Lord chuan Supreme Treasure chu arua atlan chia chu wang chuan Demon Dragon Palace chuan Northern Haven Spiritual Academy ne na indona an tom pha ta ani tuna chuan Black Dragon Supreme Lord chuan atopa chuan chu ro hlu chu pelet le turin a phu ta ani ma se hoi Dragon Supreme Lord chuan chu adu lo thinrim takin Black Dragon Supreme Lord chuan Black Dragon lien tak a ko chuaka hoi Dragon Supreme Lord tharau la om chu ti bo ve ka tumani hoi Dragon Supreme Lord a bo ve le chu ro hlu chu ata ani tur thu apuanga chumi hnuwa chuan Demon Dragon Palace chuan Northern Haven domain pumpui chu athunun don ti apuang bok hoi Dragon Supreme Lord chuan a thian hlui chu bei du lo ma se lu thlan tur danga nei lo ama ngein hoi Dragon ro pui tak chu a ko chuaka Dragon lien tak banhi chu an in sual ta an in bena chuan energy flom tak tak a chua chu chuan lai mun chu ati chena sa hle he indona mak tak hi mu chuan Mu Chen chuan he hi level 9 sovereign stage level mithiam de thil ti thina dik tak ani ti a hra chuaka Black Dragon chu clone chawania hoi Dragon zok la tharau chaw ani to bok anin bena na sataka mu chuan an chakna chu aro puya ti hle indona kalzel nu chuan hoi Dragon Supreme Lord chu a chaklo zoka atang tana chu wang chun tawar veng tu barrier po in a chakna a hlo tran ta ani hundam changan mu chuan cultivator zongjong chuan barrier chu anron beile ngala achunga chuan lu chila Supreme Treasure chu unlock thei be sein mi zongjong in hero lu hi an du veka su zuan po in
a teammate te hne na midang zong ain an manin an hmu masak angai ti a hrilani ma se su zuan chuan a thian te zong film khur turin a tia a chan chu Dragon City atanga local te chu an chak hle ani a vau khan na chu a dit ti a chiang hle chu ti rol chuan master bai zuan le a pol te chuan an spear technique mangin barrier chunga khur pakhat chu an ti chhia a luhna tur kwa alo lan rual chuan cultivator zong chu tawar chunga chuan an tlan lut ngal veka Mu Chen alu ve meu chuan thil dik lawa om ti a hre ngala tawar chu a re veka chu tiang hmun re taka chuan la om a hnai tlang pui ti a hre chiang hle bok cultivator te chuan chungri lam thuk zoka luan tumlai tak chuan guardian runes te chu ron takin an ron nunga mi zong chu anun beita ani Mu Chen chuan ron takin a teammate te chu film khur turin a tia cultivator dang te chuan top chin nei lo bein an ma chon lai chuan su zuan chuan a topa chuan a heavy water pal thil ti thina chu a ron pholang ta a chakna chu a mak dang lam hleya a rolling guardian rune engemaza chu a thunun theita ani Mu Chen chuan a thil ti thina chu mak ati hle top rank genius zinga mi ani na chu a phu tak se ti hre chuak ta sulingar chuan a u heavy water pal hian attack le defense po na se takin atipung ti asoya a chakna zong chuan tlang pumpui po atike sam thei ti asoi ti chuan an team chuan rohlu omna chung thuk zoka chuan ma an son zela su zon hin guardian rune pani chu ama chawin a beya mu kui chuan pakhadanga ma chon bok sulingar le misran te po chuan guardian rune dang te chu an lo dang ve boka hetila hin Mu Chen chuan dragon token chu man atum le ta ma se tunruma ero omzi anei tlat lo an mani chu a hiblu thei to lova a chi a hlotan a siam thei to lo Mu Chen chuan mak ati hleya guardian rune te an hne hnu chuan an vai chuan a chung thuk zok lampan chuan an kal zela revak lowa bai zuan le a team te chu an hmuta a guardian rune tam takin an ron zui lai an hmu chuan bai zuan chuan bai dong chu supreme treasure chu rangzoka an zon theinan group nia in then turin a tia Mu Chen chuan chu hriat vele rom man na siam ngala su zuan hne na chuan bai dong chu don ti a hrila midang zongin bai zuan chu an zui thungang mi zongin an rem tia an in then dar ta Mu Chen ama chawa akal lai chuan guardian rune pali chuan vai khata an ron be ngala ama in venan guardian rune chu akawa guardian rune dangte be na chak tak chuan Mu Chen veng tu guardian chu an ti chengal veka guardian rune cheto tak chu enin Mu Chen chu lungai takina tho hala ava poi tak em indomi tha takin ni atia hun khoral to lovin Mu Chen chu achung thuk zoka atlan che chun zom zela bai dong le apol te thlen ma in hun thuk zoka chun a thleng the ani chuta chun kong khar mak taka muwa Mu Chen chuan hei hi a in dona na hnung ber anei hnuwa dragon supreme lord kalna mun ani ti a hre chuak ta ani supreme treasure chu abul hnaya a thup ngayang ti rungin malama panta ti chuan amit chu a thil engmoi taklo om pakha chuan a lakngal hleya chu thon thoro pui tak nei hoi dragon spiritual pal chu ani Mu Chen chuan hoi dragon spiritual pal a hmu chuan rohlu tak ani ti a hre ngala ma se pal chu demon pillar la om tak chunga ain ngatani Mu Chen an pal chu en chuan pillar chuan arel ru chu a thunun ngala zo in chu lampan chuan a hroi ta pillar thunun a hnoya a om ngala chu ti lai chuan ziu yu chuan a demonic flame hangin Mu Chen chu aron ti har ta a hriat na nei le meu chuan Mu Chen chu rang takin hnunglama a tol le ta pillar thunun na atang chuan atlan chuak ta ani demonic stone pillar chu a beise aya la om zok ani ti a hre chuaka chu ti lai tak chuan bai dong chu elder pani nen an lo thlenga Mu Chen a hmu chuan bai dong chuan thinrim zathian engwangin nge khoi hmuna po ka ma ilo om fo elder te u thatra u ati elder pani chuan an be ngala ma se Mu Chen chuan for god constellation scripture mangin hoi tiger divine seal chu activate ta pok chak tak chuan elder pani chu hnunglama anor le ta hlemna tak an tur zuya bai dong chu amang ang lea chung elder pani chu level 6 heavenly transformation early stage cultivator an nia chu ti rolling heavenly fusion stage late stage chawa om Mu Chen chuan chu tiang chuan olsam takin a hne thei ani a thil hmu chu ring thei lowin
bai dong chu a hoi le ta apa te ko tumin tlan chu atum ta Mu Chen chuan chhuat tir chu atum lo anai ne dar technique a hmang nga la bai dong po chu na sa takin a hliam zui bok elder pani chuan rang takin an yang master chu an mana anun na chan him tumin an tlan chi a chuti lai tak chuan tower pona chuan black dragon chuan hoi dragon lord chu a hne to awangin barrier chu a bota ani chu wang chun tower chunga guardian rune zong chu deactivate vek an ni midang zong an lo thleng thoi don ti hria in Mu Chen chu stone pillar omna lampan chun akal pheile nga la hoi dragon spiritual pal chu alata a ma se a chhuwa ma chuan etek chak tak chuan aron su nga la Mu Chen chuan great pagoda art mangin bok ma se ain hliam man thawani ama lo be tu hi tu dangin lovin bai zone ania bai zone chuan Mu Chen chu hoi dragon spiritual pal chu akuta hlan nga turin na tia thuoi ai chuan Mu Chen chuan pa chu demonic stone pillar lama chuan avom ta pillar chuan a hi blut nga la Mu Chen point engma a shed lo man lai ro hlu tak chu ati harpal ta ni chuti lai chuan bai zone an Mu Chen an bai dong a hlim na satji a hriat chuan a thin rim ta hle me a ma se a etek le ma chuan Mu Chen a teammate chu an ron thleng vele nga la bai zone chuan thin rim takin chuak turat ti in avawa voina hian Mu Chen hi a thi dona abula dinga piang chu tiang bok chu an chunga a thleng don ti asoi a chakna dik tak ati chho rol chuan mi zong ina ora hlom tak chu an shaveka Mu Chen chuan bai zone hian level 6 heavenly transformation late stage a thleng to ti a hre nga la su zone po ama be turin a chak tok to lowa a hne thei to lo mai thei chumi hnuwa bai zone chuan a blood spirit piercing spear technique chak tak chu ati chuaka Mu Chen le a thian te zong chu a beita ani su zuan te mu kui te su lingar te le misran te chuan an beile thlei theilo vani thla takin Mu Chen chuan hunrei lo te chungin a great pagoda hen technique chu activate ta a chakna zong in bai zuan chu a beya ma se bai zuan chuan olsan takin chu attack po chu ati chia bo na tak hian Mu Chen chu nunglama anor let ngal bok demonic stone pillar a thata a pillar chun athisen chu alo hip to awangin pillar chu aron har nga la Mu Chen chun pillar atang chun ora hlom jok an darti chu a hre thei a hlom zel chu hria in a thian te hne na engtik lai point pum pu hi a chim vek the awangin chuak ngal angai ti soin au chuak ta an tan chuak ma chun space time portal mak tak mai chu aron in hong hala Mu Chen le a then te chu a chunga a hruai lu ta bai zone te omna tanga hlataka a teleport ta ani thil thleng awang chuan mi zong chu an boi veka ma se thil thleng chu an hria thiam ma chun portal dang chu a rain hong le a portal panina chunga chuan demonic pillar chu aron thlok chuak ngal vuta Mu Chen a luwa chuan a lut ta ama den ain zomme chuan demonic power evil aura chuan ataksa chu athunun tran ngala Mu Chen chuan chu evil aura chu dolet tumina beya aril ru chu film taka omti ratuma ma se ananna chu tur harsa ati hle chu Mu chuan su chuan a thian de zong he na chuan an chuak ngal angai ti a hrila Mu Chen hi academia an hruai kirlet he ni chuan elder zinga pakhat chuan ataksa a evil aura chu apai chuak theidon ni in angai mi zong in an rem tia hoi dragon palace atang chun rang takin an tlan chuak ta ani ma se bai zone chuan aron zui ve nga la Mu Chen chuan supreme treasure a hmu ti a hria ani chu wang chuan nungchungin chhuat tir a tum lo Mu Chen a sea of chi chunga chuan Mu Chen chuan a tharau himnan great pagoda art a hmanga chu evil aura chuan alu khat vek ani chuan demon alo ni mayang ti a hlau hle chuti lai tak chuan jiu yu chu aron langa amei al chak tak chu mangin demonic pillar chakna chu ati top ta ani hunrei vaklo chung chu a hlo tlenga ma se chatuna tan ati top theilo ti a hril Mu Chen chuan demonic pillar chu enge ani tak tak ti a zota jiu yu chuan ral thuam hlui le hlom tak chian na sa tak thlen thei chakna hlom tak ne ani thu a seya chuti la chun pona chun bai zone chuan Mu Chen na thian de chu aron beya tu zone po chuan lo bele tin
su zuan chu hnung lama strike chak tak hmangin anor le ta chak theina chance an nei lo tak zet ti a hriat nuwa su zuan chuan su lingar hnena Mu Chen chu hruaya tlan po pui turin a hrila ani le mu kui le renten an lo bei le tanga bai zuan chu arei the angber an lo danga su lingar chuan a hre hlea ma se du thlan tur danga nei lo Mu Chen chu a chhuah pui ta a midang ti chuan bai zuan chu an bei nga la ma se bai zuan chu a chak em awangin an tan chuan bei a har sa hlea ma se inpek an tumbik lo an nun na an hlan angai ani point Mu Chen le su lingar te hum himnan an bei le don ti an soya an thei topin an bei le zel ani heti lai hian Mu Chen Sea of Chi chunga chuan GU chuan solution na hmuta a Mu Chen hne chuan floor khai chu bot sei turin a hrila chuti lai chuan a chakna zong hmangin demonic pillar chu alo dang don ani ti chuan break talisman chu Mu Chen chuan activate a demonic pillar chu floor khai chunga a tan tir ta ani pillar chuan chhuah zalen tumin beima se a topa chuan Mu Chen le GU ti chuan an chial hlotling thei ta a voile khata pillar chunga chuan thua lo in ziaka ani chuan heti hian an chiara great miru demonic pillar ti a in ziaka ni Mu Chen le GU te chuan chu thumal omzia chu an thla thiam lo Mu Chen chuan a thian te hne na kir le a thian te chan chu angai ti a soi nga la GU chuan taksa chunga chakna sual om chu a hlom hle ti a soya ma se Mu Chen chuan he thil ti thena hian ka thian te a hum him the ani chuan ka hmangang ti in a changa chuti la chuan su zuan mu kui le ren de chu na satakin an lo hliam to ani bai zuan chuan assault suppressing blood python chak tak chu alo ko chuaka ti hlum vek tumin a beita mu kui chuan a heavy wood seal chu activate ma se omzia omlo a chhne hlea ren chuan a spiritual ring satang chuan dragon le serpent spirit chu a ko chok vele ngala chu chung po chuan blood python chu ati top theilo ani atopa chuan su chuan mountain of heavy water technique chu aron hmang le ta chu chuan blood python chu reivak lo chung alo dang theita ani sulingar te chu an thleng thui lo hlea a ute din hun chetaka om chu enin a hoile ta a trap ta hiala ma se Mu Chen nen an tlan chu angai ti a hria chu ti ani lo chuan om chenei lovin an thi vekang heti la hian thinrim takin bai zuan chuan su zuan invena chu ati chheveka hlataka om to sulingar chu avo zui zata Mu Chen kha i hroi bo ani chuan i thian te le i u naw nu hi ka that nga langa ti sulingar chu arel ru a boi ta hleya engna ti turpo a hriat to lo awangin a mituet la zoi zoya chuti lai tak chuan Mu Chen chuan a mitaron menga zoi zoin a ding chuaka bai zuan lampan chuan akal ta sulingar chuan beidong takin ti top tumin bai zuan chu a hne thei don chung lo ti alo hrila ma se Mu Chen chuan great mirror demonic pillar thil di thina chu activate ta ani ataksa chu dak ora maktakin a hual ngal veka huang changin kalaka hian a hla thei ambera omro heta ka om chung chuan ka thian te jinga tuma thi an omlo fanga tia ti chuan Mu Chen chuan bai zuan chu en ngala heti hian a puang ta i du zong ka hne na om hoisin na ine chuan local la ka hne na tang hian handa ta che atia a thosei zo rol chuan Mu Chen chuan bai zuan chu a be ngala a changna chu a hlom to hle chuti lai tak chuan Mu Chen chuan thil pakhat chau angai tua bai zuan ne chau chu anun na atan hlom don po ni se bai zuan chuan a spear kengin hmalam aron pan ngala an pani chuan ain ma chhon ta ani an in beita mi meya heti lai hian Mu Chen Sea of Chi chunga chuan GU chuan beidong takin Mu Chen chu ti top tuin a beya atok to itaksa hian he chakna hi atur chuak thei don lo irel ru athunun vek chuan a papet ti lo chu engma ini lawang ti in a hrila GU po chuan pona chua Mu Chen chu pui meya du ani ma se Mu Chen chuan arem ti lo ani chuan spiritual energy i hmangna chalu tuk to iron che chuak le ani chuan rei tak i har to lawang he hi chu ke man ka buai puyang he great meru demonic pillar hi engi ani lo entop mai ro atia heti la hian su zuan le bidang te chuan Mu Chen chu an ngai tu hlom hlea
su zuan chuan an chakna chu arang the ang bera la let le turin a hrila ti chuan Mu Chen chu an tan pui theiang chuti lai chuan mi pakha chuan ngoi rangin an chunglam atang chuan engkima lo thlir ranga chumi hnuah chuan a sin chu Northern Haven Spiritual Academy a in thlak ta elder pakha chuan elder zu tian hena academia wanted lisa panina misual hlom dak molongji chu we dragon hila aron inlan ti a reporta molongji hian academia zirlai tam taka that to ani chu chu hriat chun elder zu tian chu a boy hle a achan chu suzon le atiam te chu chulai hmuna chon mission ti in an kalmek wang ani hun khoral lovin chan chuak tura che chu nga la tuma hoi dragon hi lampan chon chu nga la rota an then tlai lu tuk lo thram a bei sei thu a sei indona hmuna chon Mu Chen chuan bai zon chu a bei chun zom zela liamna tak tur ma se a chol san du lo ama chunga evil aura chu a chak zol zela indomi hlom taka chu chuan a chan tir me kani bai zon po chu alung oi lo tana ani chuan I bol tak se tani tiang thil ti thena hlom tak hi tunge hmang duang nangma I ti hlum me kani atia Mu Chen na thian te poina aura chu second tin main a chak chho zel ti an lo hre bok hut engama chen chu Mu Chen hian thunun to ma se reivak loba a thunun the an ring to lawani Mu Chen taksa pumpuya chuan khrek aron lang tana evil aura chuan a chung ril tangin aron ti chhechun zom zelani chu chu mu chuan bai zon chuan a blood spirit melting technique chak tak chu a activate nga la Mu Chen chu tha tumina attack le ta ani chumi chan atan chuan Mu Chen chuan a chakna la om zong zong chu a khol khoma for god conciliation scripture chu activate nga la bai zon chuan a thil mu chu a ring theilo hetiak evil aura hian a ei mek la hian engtin nge Mu Chen hian spiritual formation alaman thayang ti angai tua atlang point evil aura manga piang chuan mani in thunun theina an hlo vek thin wangani ma se bai zon na she lo chu ziu hian arokin Mu Chen divine soul chu ahum hima chu wang chuan Mu Chen na ril ru hi a film reng theiani a puina in Mu Chen chuan hlo ting takin hoi tiger divine seal chu a siam theita a bai zon ma chuan technique chu aran pho lang ta bai zon po chun a technique chak tak moin a beilet ve ngala chung in bena pani chu ain suwa pokna tak chu chuan a siama mun pum pui mai chu a chele na sa hle tuntuma chuan Mu Chen attack chu a chak ta zoka bai zon chu tunglama leng dorin limna tak atur bok Mu Chen chun chol san tumna anei lawa bai zon lampan chun a thlok phei le ngala in bena na sa tak chu a chun zom ta ani anin suala hian bai zon chuan attack chak tak mangin Mu Chen a attacka ma se Mu Chen chuan hreom ti na anei lo chu demonic power chuan ataksa chu ate chak vek to Mu Chen chuan a bei chun zom zela heti la hian hun hlataka tanga lo thir tu molongji chu alo nui suka he tlangwa chen dan ni a hmu nom tak zetani alo ti chuti lai chuan bai zon chuan thil dik lo om ti a hre chuak ta he hi a thalo na po hre to lo voi tam taka khoi fu nuwa po na nei lo ang mai a thole zelani ti in angai tua amang ang ta he bai zon chon in sol sun zom chu a hlom lutuk ti a hre thiam ta nung tol atum ta ani chu evil aura chun eng tikong point Mu Chen ril ru ngai to na zong zong chu a lo thua yang ti a ringa Mu Chen chu amai na thi thoi don ni in a ring anin be na chu chun zum zelani lai chuan Mu Chen chu bai zon a spear chu a kuta tangin a paisa ka bai zon chu a hoilet ngala tan chu atum ta ma se Mu Chen chu demon ang mai lo ni to bai zon a spear ngai chu ala a ma chuan a thlok phei ngala bai zon chu a vitta bai zon chu enin Mu Chen chuan karel ru hi kala thunun thei ma se I game hi heta hian a to panga tia chu thua sei nu chuan Mu Chen chuan bai zon chu a that ta ani ma se evil aura chun Mu Chen chana zong zong deuh tho chu a ei zo veka a kho mu chu a fia lo hlea lu hain leilama a thlata a thien te chuan rang takin Mu Chen chu leya atak ma chin an lo man ta Mu Chen din hunan mu chuan a thien te chuan Northern Haven Spiritual Academy arang the ang bera ki le angai ti an ria ma se an chho don lai tak chuan an hnunglama nuiri an the thuta chu zol join aron in lana molong zi ani Mu Chen le a thien te chu enin anui suka nangni no panghawi in hu nom tak zetani
in cultivation level thirin Baizon hi in hne ka vei se ngai lo ati molongji an hmu meu chuan mi zongjong chu an hlau thong hle su zuan chuan limna tak an tur to ti a chiang hle an panga hian an nei zongjong nen beilet po ni se alaka hian chakna chan san nei to lowang molongji hi mi thatu ming thang takania mi tha hi nuam ati berani bok abik takin Northern Haven Spiritual Academy zirlai te tha chu nuam ati zual hle ani hun khoralovin su zuan mukui ran le sulingar te chuan Mu Chen hum him tubin ma an na nga la molongji ti top tumin an ma ni nuna chu hloma an da ta a Mu Chen tan tlan chuna hun ram chang pek an tumani ma se Mu Chen chun tlan bo tum na anei lo aril ruin he evil orai mang thei to lo ma ila ka thian te hi kalapui angai ani ka chakna zongjong ka mang don ani atia chuti lai tak chuan jiu yu chuan Mu Chen chu ti top alo tuma chu thil ti thena chu amang ani chuan a thimei thei ti aron rilani Mu Chen chuan ka hlau lo ka thian te hum himna ka nei zongjong ka mang don ani ti in a changa chuti lai chuan level 7 heavenly completion stage thing to molongji chu midang zongjong ai khan a chak jok te ya Mu Chen na thian pali ten an changna zongjong a an be ho poin an hne don lo ti a chiang an thei to pin be ma se molongji chu an tan chon a chak hlea an tan ti ngaina thlota om lo ani ber molongji chun olsam takin sulingar ngonga aron reka anui suka an chak lo lu tukti soin anui zat sui chuti lai chun Mu Chen chu jiu yu flame nen malmaron pan ngala molongji chu aron eteka ma se molongji chuan akut pakha chun alo bloka Mu Chen mei al chu anin I mei al hi a chelo Baizon hi hne to ani mei thei ma se heavenly fusion state sa chawi oma ka tan chun engma ini lawati a Mu Chen chuan hlau takin chu po ni se ka thok to ber thangin ka double thawang che ka that nge yang che ti na changa chu the chun arin lo lu tu ka wang chuan molongji chu anui ta ringota sulingar chu a tha dragon scale sword chu ala chuak ta ani chuan mi tlem te chau hi ka sword wanga thitla kan om chumi awanga thi chu choi moina engai turani ati molongji chuan sla saktak mangin aron be ngala Mu Chen chun alo block theya ma se atol le dora Mu Chen na thian chuan tran puyan tum ngala ma se molongji strike pakhan ma chu an block hlei theilo chu chua en chuan Mu Chen chu a thin rim ta hle mea voi khadanga evil ora chu ti har atum le ta jiu yu chun alo khap le a beaming dragon fish blood essence bo min la pelwa ithu tiam I hlen ma in ithi theilo tin a hriat non tira Mu Chen chuan nui chungin lungai su ka thilowang ka thu tiam ka hlen nge yang ti in a changa chu thua se zo chu a evil power chu activate ta ani dark energy na khu vek Mu Chen chuan molongji chu aron be le ta a chakna zongjong nen aron be a ma se molongji chu ala chak hlea molongji chun Mu Chen chu sla saktak manga atakin lelama athon thale ngala Mu Chen chu atlak khurum rum mai Mu Chen thian te chu anlo hlau thong hle mea Mu Chen chuan hlimna tak tur ma se zoin alo ding chuak le ta tunruma chuan ahma ayana sa zokin evil energy chu absorb tan ta ani molongji chuan enna ila chak lo lutuk he hi ti to pohun to atia a spiritual energy a khol khoma Mu Chen da bonan thunder slash thina thlen thei chu a bot sei ta ani jiu yu chu alo lungai hlea Mu Chen chu ven himatum ta ma se chuti lai tak chuan spear attack chak tak chu indo na hmuna aron thloka molongji chu hnunglama aron norle tani mi zongjong in chu chuan hmu chuan anmang angveka su chuan le sulingar te chuan chu spear chu tu ta nge ni ti chu an hrenga la chu heaven lota spear ani Mu Chen chu a boy hlea tuin nge ron pui ti angai tua molongji chun vanlam ena kangsan lo chuak ro chu hming chu hre chuan Mu Chen chuan makati hlea achan chu brother kangsan chu mu achak em thin wangani revak lo hnuwa brother kangsan academia number 1 ni mek chu aron langa a fei chu ala leta alo thinglai hmu chuan Mu Chen chuan evil power chu deactivate ngala brother kangsan chuan Mu Chen chu ena iti thahle mei tuna chon midang ten he na kalla chola abak chu kuta da ro atia Mu Chen le athian de chu indo na hmuna tang chuan an hnung tol ta
chuta kengsan chuan level 7 heavenly completion early stage atheng to ti alo lang ta molongji ero level 7 late stage heavenly completion stage a om to thung chumi awang chun molongji chuan kengsan chua ena inring tok takin min that theyang ti iring tak tak ematia kengsan chun muang changa chang le tin I thi theinan thei top ka chuang ka hlo tling don em ti ero ka hrelo ma se heta ka om chung chuan ka junior te hi itina ngai lovang ti ina changa chu thua sei hnu chuan kengsan le molongji te inkara in donana satak a chuak ta a hnuailama tang chuan lo enin Mu Chen chuan heavenly completion stage cultivator pani thil ti thena hlom sia chu a hla chiang hle molongji chu spirit breaking sword art chak tak mangin a beyani chu be pithat na ti top nan chuan kingson chuan a heavenly luta seal technique chu activate nga la floating takin strike chu a blocka counter attack turin malama pan nga la in bena kalzel hnu chuan molongji chuan kingson chu olsan takin a hne theidon big lo ti le hunrei tak a bei theilo ti a hla chuaka tlan chu dan kong an dap ta Mu Chen le midang te lam chu a hoi thuta Mu Chen chuan molongji chuan engmo tak ti atum ti a hla thiam nga la kingson be angmaya ain lan lai chuan molongji chuan zol join Mu Chen le a thian te omna chu a hnai zela ti chuan hunrem changa hmu ve le dragon scale sword technique mangin Mu Chen te chu aron bei ta a beina chu a hlom hlea suzuan point ati top theilo mi zongjong humhim turin kangsan chu anma atan pheya amangain molongji atek na chu adangta ani he hi molongji du dan chi ania chu hunrem chang rei lo te chu mangin tlan chu atum ta ma se Mu Chen chuan he hi alo ring lok to a molongji ma chon ron lang ngalin a evil aura chu ati nung le a asen lo Denmark mang chuan alo be nga la ma se ngong na lu tukero anei lem lo Mu Chen chuan ena hetiang khop ol sam hian ka chhuat ti rang che ti iring em ni ati molongji chu a thin rim hlea Mu Chen chu tha atum ta ma se a be ma chuan badar kengsan chu aron lang le a molongji chu aron dang le ta ni kengsan chuan Mu Chen an alo dan na wangin lom thu a soya ain hiam na chuan main interior film turin a hril bok ma se Mu Chen chuna du lo molongji hian Northern Haven Spiritual Academy zirlai tam tak a that to a van hian dam takin ka chhuat tir theilo chutiang ani lo chuan nakin loka mi tam zok a that le dona ni ati chutiang a sei hnu chuan Mu Chen chuan a ma a spear mu chu activate ta molongji chu a charge le ta ani molongji chu la chak jok ma se kengsan chuan Mu Chen a huai sin na chu angai sang hle a Mu Chen chu a puita a Mu Chen le kengsan te chuan an spear mangin molongji chu an be dun ta an attack in kopa wangin molongji tan po inven har sa hle revak lo no Mu Chen chu anung tola kengsan hne na chuan he ti hin kan be chun som zela ni chuan kan that mei theilovang aril ru kan ti boya ngai angai to na kati boila hian ya tek chak ber lo po seiro atia kengsan chu narem tia Mu Chen chun a spear mang chuan molongji chu ahma chon le ta masirei taka chel theilo a spear chu akut atangin atatha molongji chuan vi atuma Mu Chen chuan akutin lo man ma se Mu Chen luwa chuan molongji chuan a tham sak le a no pang I thi huna thlengta atia chuta Mu Chen taksa chuan lightning chak tak aron chhuwa ta mi zongjong in Mu Chen chu athi to ni in an ngai a then chu beidon nai nan khata molongji po anui suka atopa chuan Mu Chen chu a that ni in a hria maserang takin a hnuai tang chuan golden dragon aron chuaka molongji chu aron beita ani dragon hi Mu Chen chuan a great pagoda technique muin alo siam to alo ni Mu Chen na then te chuan aladam ti an hmu chuan an lom hle Mu Chen a thomhno chu a chhevek to a ma se a evil energy chu a ma ain a chak to zok hle molongji chuan a thil hmu chu a ring theilo Mu Chen chu makti se thian a mel renga eng angram huai ngei ni I thi thei re re lo ati Mu Chen chuan a great pagoda technique chakna atipunga a rolling golden dragon pani a ko chuak bok dragon pani chu molongji lampan chuan a tir ta a
molong ji chun achakna zong chu dragon scale sword ta ada lu ta dragon sword slash technique pangin dragon pani chu ati chhevek ani ma se Mu Chen chu abei donglo golden dragon pani dang a ko chuak le ngala tunduma hian dragon te chun molong ji chu anron khuwa anman ta tan chuna tur kong umlovin anman betta ani Mu Chen chun brother kangsan hne na tuna I huna intrane atia kangsan chun khati hun chung song khan athil ti thena chu a khol khom vek to ani ato pa chun a beina chakber judgment divine art chu aron chua ta divine judgment spear lian tak chu wana tang chuan chak takin aron chuka divine spear lom tak chuan molong ji chu aron sungala pona tak chukin lai hun chu a chen he hle Mu Chen chun thil thang chu en renga ma se a spiritual energy among na salutuk to ani a taksa a chaw ema wangin rang takin a hriat na hlawa a tluta ni engwa zat nu atopa Mu Chen chu akhuma muina ron hara abula chun lualia oma a en kolla hian chera alo mu hila Mu Chen chu ngoi rangin abula chun akal phaya akua luali chun Mu Chen alo harta ti a hriat chun alom hle Mu Chen chun akua nget sawa Mu Chen chuan tuna tang chuan kan dun reng toang ka kalsan ngai lowang che har satna emo shem na emo it to apiang in ibula ka zelang tuman min chen sang to ngai lowang the great thousand wall khoi huna po kan dun zel to anga tia chu thu hre chun luali chu alom hlea Mu Chen chu nget takin akwa let ve ngala chumi nuwa chuan asin chu elder te omna in thlaka an soidan chuan molong ji khan final attack ka limna taktur ma se alhora dam chuak thei thawa boro khuna sa takara alo tlan bo alo ni chumi wang chuan kangsan chuan academy chu sana vai khadang zon de atum ta chuti lai tak chuan Mu Chen chu alo thlenga Mu Chen chuan brother kangsanan achan chu awangin thinlung takin lom thu asaya kangsan hian recovery pill po alo peto ani chu wang chun a hliam na chu adam chak hlea kangsan chuan ni chungin engtika emu chuan pahnia anin sual nge elangai tur thu asaya chuti lai chuan su chuan thakhat nu academy hunting battle chu entran don ti asaya in el nei chung hian kangsan lozang tong le Mu Chen ti chu ain sual theyang ti asai bo kangsan chuan hunting battle chung chang a hre chun angoi renga su chuan kumina poskip le atumem ti azota tuntuma hian penal hola general pathum te antel don ti asai bo chu chir hre chun kangsan chuan angai ven hlea achan chu mi pathum te chu thil ti thei tak ani awang ani a ma chhona du ani zon he na kumin hunting betila tel turin alo kir le ngei don ti a hril ngala mi zong a thla hnu chuan kangsan chuan academy chu a chu santa hetila hian Mu Chen chuan hunting betil chung chang hi ala hrengai lova chu zon he na chu azot chianga Mu Chen chu freshman alani awangin a hrelo chu thil pa ngai ani thu a seifia hunting betil hi kumtin vai khat nei thina nia academy zirlai zong antel theyani inel na zo hian heavenly ranking list ein thaka zirlai tam tak an che thandana zirin an kai sange mo an tatiam donani chu thua the chon Mu Chen chu a phur ta hlea achan chu heavenly ranking list mun chan adu wangani atu ka tang chun Mu Chen chuan thunder real ma na sa takin training anei tanta a chu ti rol chuan jiu il chuan thunder pal tam thei ang ber asian chun zom zel bok aro man chu thunder pal shala value point of mu thei na na manani chumi hnu a beaming dragon fish but essence le nan amang le ang Mu Chen po chu ma zong ai atuma ru le zuala arel ruin tun tuma heng ka chak le zuala ngai ni hunting betela hian hne na ka chang ngei turani atia Mu Chen chak jok tura atum ru na nen the great ruler season 1 chu atop ta season 2 adventure ro pui jok nei thena tur kong asiam ta ani season 2 chu hmunom to khop maya editing po kan ulung dewanga he aya hmunom hian don ki levat kan tum don nia middle clear saka wangin lom thu ka soye